chhuak tura min beisei tih te vawiinah hian thlir ho kan tum dawn a ni. Pathian thu kan sawi dawn avangin Pathian hnenah inkawl tir ila i lo mai mitchhin ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak van ropui mi, he lei taksa hian i chatuan ropuina a puang chhuak zo ngai dawn lo. Ka inchik thin a, theihtawpa i thu puan ka tum pawh hian a hnuah hian aw, chu chu ka lo sawi ta lo a aw tih hi a tam thin a. Chu chu mihring kan nia kan tlin loh na a ni. Mahse aw Lalpa vawiinah hian i hman turin ka inpe a, ka ka te, ka lei te, ka tawngkam chhuak te nangin han hmang la, i ropuina lo puang chhuak la. I mi i hmangaih te hnenah hian aw Lalpa i thuchah chu a ropuina ang anga lo inpuang chhuak turin aw Lalpa nang kan zinga lo tel a, rawn inpuang chhuak turin kan sawm a che. Kan dilna te min ngaithla a kan lawm e, Isua hmingin kan dil a che. Amen. John a bung 15 ah khan hun kan hmang dawn a, Hindu Bible te inkeng a nih chuanin lo ke ula, amaherawh chu slide ah hianin ka rawn kap chhuak deuh zel ang a, kan en ho dawn nia. John a bung 15 chang khat leh chang hnih kan en phawt ang a, tilai hianin ti hianin Isua Krista khanin a lo ziak a ni. Heti hun lai hianin Isua Krista kha a zirtir a zirtirte khanin a zirtirte a kalsan dawn tep tawh tih hria a ni. A thusawi reng reng khan weight nasa tak a nei tawh a ni. A chhan chu mi kan kalsan dawn chuanin thu ho mai mai kan sawi thei tawh lo. Thu pawimawh kan awm loh hnua an hriat ngei ngei tur atana kan duh, an tana thil pawimawh kha hrilh kan duh thin a ni. Amaherawh chu in han chhiar amanga bung 60, 70, 80 in han chhiar chho anga, Mission ropui lutuk tak mai a zirtirte hnena Isua Krista in hnutchhiah a tum lai khan anni chuan an lo ngaihtuah chu tunge kan zingah ropui ber ang tih mai mai khan rilru a la awm a ni. Khawvel chhandamna thu an kutah a hnutchhiah dawn a, amaherawh chu anni chuan kha kha an vei pha lo lutuk a Isua Krista kha a hun lai khanin a rum nasa a ni. La awp a duh a, amaherawh chu a hun tiam a thleng tawh si a, a kalsan a ngai. A tawngkam tin mei kha ngai pawimawh a hrethiam turin a duh a, tih tak zetin zirtirte hnenah khanin heti hian a sawi ni, bung 15 nah chuanin, Kei grape hrui tak tak ka ni, ka pa a enkawltu a ni tih. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. Tilaiah hianin khel tur tam tak a awm awm e. A hmasa berin nizanah Isua Krista Pathian Berampu nihna ang kan en tawh a ni. Heti laiah pawh hian tehkhin thu a rawn hmang leh ta a. Isua Krista chu grape hrui a ni lo tih kan hria a, amaherawh chu a thu sawi duh, a sawi fiah theihna tur atan an hriatthiam phak a awm grape chanchin atangin tehkhin thu a rawn la chhuak ta a nih chu. Israel ramah khuanin grape a tha duh em em mai a, a zirtirte hi sangha mantu ni mah sela grape hmuna seilian an ni ve tho a ni. An hun tam zawk luiah hmang mah sela an nitin khawsakna chu grape hmunah tho tho a ni. Grape enkawl zia an man a, grape zia an hria a, grape leh a enkawltu inlaichinna an hre chiang a. Chumi atang chuanin Isua Krista khanin thuchah an hnena dah a duah chu hemi hmang hian sawi a tum ta a ni. Awle, grape in ni lo tih ka hria, kei pawh ka ni lo tih ka hria, amaherawhchu ka thusawi duh ti chiang tur atan entir nan hmang aw, entir nan kei hi grape lo ni ta ila a ti a nih chu. Amaherawh chuti laiah hianin tlema tehkhin thuah pawh a aia forceful zawk deuh a hmang a, metaphor an ti a ni. Chutah chuan Isua Krista khanin grape nihna kha a zuk inchan hmiah mai ni maw? Chuta tang chuan fiah taka sawi a tum ta a ni. Grape hrui tak tak ka ni, ka pa huan enkawltu a ni, a ti ta a nih chu. A rawngbawlna thu chu grape hrui hmang khan sawi chhuah tum ta a ni. Isua chu grape a ni lova, grape hrui pawh a ni lo, amaherawh chu entirna atan khanin grape hrui a rawn hmang a ni. Awle, kei grape hrui lo ni ta ila, ka pa chu grape huan enkawltu ang a ni dawn a ni, a setting ah kan lut phawt a ni, a ti. Tichuan kei grape ka lo nih chuan ka zawmpui. Keimah atanga chhuak min zuitu tur ka zirtir te reng reng chu an rah tur a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a ti. A chhan chu grape enkawltute video tlem ka en a ka inbuatsaih lai pawh hianin grape chingtute hianin grape an chin chhan bulpui berah chuanin a hnah mawi atan an ching lo va, pangpar angin an ching lo. Grape an china an duh ber chu grape rah thar teuh a ni. A tam thei ang ber rah se, a rah tam poh leh an hlawhtling an inngai a ni. Awle, Pathian kan zawm a, Isu Krista zuitu kan nih hian, keini chu grape huan ang kan nih chuan, Pathian chuanin chu grape huanah grape anga kan awm a, a zar kan lo nih chuan beisei, outcome, nei turin min beisei a, chu chu grape rah turin min duh a ni. Chu grape a chu enge tih te pawh kan en chho zel ang a. Amaherawh chuti laia a rawn sawi naah hi chuanin ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a ti. Isu Krista zawm ve ringawt tu, Sabbath nia lo inkhawm ve ringawt kan nih chuanin grape hrui rah lo paih tur zingah khan Adventist Sabbath School kai kim thap thap mai la kan la ni thei tihna a nih chu. Chutiang tur chuan Isua Kristan min duh lo avangin heti laiah hianin warning min rawn pe a, zirlai min rawn zirtir a tum ta a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin. I nunah khan Pathianin rah a hmu em tih hi kan inzawhna tur a ni. A rah lo apiang a paih thin a, chumi zinga kan tel a nih chuanin kan hma hun a thim em em dawn a ni. Hei kan nu nen hianin huan te hi kan siam ve thin a, kan han thiam lo em em khawp a, kan awmna ramah chuanin lei a tha a an tia, thingfang hma te hi a hran pah hian an ching em em lo va, an eina hnu kha tikhan huan an paih a, tichuanin an zuk en a, a lo tiak an hmu a, a chang leh an zuk sam ve zeuh a, chumi hnuah chuan hun leh tha eng vak seng lo khanin a kum lehah chuanin a rah khan beisei mai ni. Keini kan ti ve a, kan ti hlawhtling thei lo a, kan han paih ve a, to duh bawk si lo a. Chuanin khawnge farm atang khawn Piau Piau khan farm kan nei a, farm atang khawn khawnge a chi a tiak sa kan zuk lei teng a tha chi ngat Korea ram atang an chah khu ka ti a, ka zuk la duhsak deuh mai hian panga min lo pe ve a, ka haw chho va. Chuanin khur fit hnih vel a bial kan lai kan lai a fit khat vel a thuk. Chutah chuanin ar ek lei tha ka va lei a, lei nen ka chawhpawlh a, kan kan tuh a, tui tam tawk kan han pe a. Tah chuanin kan han phun a, a chungah mulching kan tia theih ang thiam ang tawk khan kan ti ve a ni. Thla lo vei a, tunah chuanin panga zingah pathum pali an thi tawh a. Pakhat te hi a lo nung ve tang tang a, rah bawk te pakhat hi chu a. Khuti lai mite kha chuanin thlai enkawl chungchangah chuan min ngaisang awm lo mang e aw ka tia kan kan hlawhtling vak lo a ni. Chuan huan kan han neih re re hianin kan nu phei chu tet lai a ti ngai lo tih takah suat te hi a ui thin a, tikhan to teuh sela chuanin a lo rah tam dawn lawm tih mindset kha a nei thin a, han pawh thawl te kha a ui thin a ni tih luihna deuh hian ka pawh thawl sak te hi la ngai ve leh zawk thin a. Grape keini hian enkawl ta ila chuanin a lo to apiang kha kan han zam tir anga kan nupa chu ni ila chuanin a hnah a lo hring hlup hlup anga kan thlir anga mahse a rah ni kan hmu ngai dawn lo a ni. Mahse grape hian zia a nei a, a enkawltute chuan chu zia chu an hre chiang em em mai a, an phun chhan an hre chiang bawk a ni. A hnah hring dup dup te kha an phun chhan a ni lo a, rah tam turin an duh a ni. Awm leh chu an rah tam theihna tur atan chuanin grape chingtute chuanin a rah tur zar an han zuh a, chu a rah tur zara pawh chu a duh duh dana kaltir lo khanin an prune thin a ni. An chep chhum a, tichuanin an enkawl thin a ni. Isua Krista chuanin, Kei grape hrui ka ni a, nangni a pengte i ni. Ka Pa chu huan enkawltu a ni a, a lo kal kual anga in nunah khanin Rah turin a beisei anga, rah tur anga in in a ngaih cheu chuanin a rawn prune thin ang cheu tih a ni. Ka nun hi ka en thin a, kan seilen chhoh hian college kan kal lai hi tang hian retheihna hi ka ta ve tur reng emaw tih hian ka rethei em em thin mai a, a harsa thin a ni maw? Harsa em em mai thin a ni. Chutah chuanin enge aw Pathian laka han rinawm pawh hi a tangkaina le tih rum rum chang hi ka nei thin a. Kan tet laiin Thenzawlah ka nu puan puan bu an bang thin a. Thenzawl chu tunah chuanin puan bu banna khuang deuh a ngaih an nia, tu pawh mai sawn an ti a ni. Marawh chu nihna takah chuanin ka nute unau hi ti tantu an nia. An tih lai kha chuan chhung hnih khat lekin an ti a. Ka nu khanin puanbu pasarih vel a nei a, training a pe a ti khanin puan chei te, puan par chi hrang hrang te kha an bang thin a. Kar tluana han tih hi chuan Aizawl ah kal a ti khan sum kha an la lut ve tha em em thin a. Kha tih hun lai na nana kha chuanin ka rualpui zingah pawh pheikhawk lo chhuak thar thar kha kan lo nei ve thin a ni. Tin, kan vengah pawh khan a hausa pawl a ngaih kha kan ni thin a. Amaherawh chu ka pa in rawngbawlna an chhang a, an han chhuah takah khan puanbu kan hral a, zawlnuamah kan chhuk a, khua lum em em a, tih theih awm lo. A hlawh kha ka la hre reng, cheng za sari ni. Kha kha chhungkuain kan han ei ta kha a nia. Kan harsa ta em em mai a, a hrehawm lutuk a ni. College kan han kal a, kum tirah ka ka pa in kum tluana hlawh tur khan withdraw pawp mai a, A bak chu ka nun lehkhabu te zuar a ngai a ti khan engtin tin emaw khanin huana an thil thar te ei khan an lo awm a ngai thin a ni. Ka nun hi ka ngaihtuah thin a, enge emaw Pathian laka rinawm a han awm pawh hi awmzia awm le ka tiin Pathian laka rinawm leh Pathian hmangaih a Pathian zuia kha awmzia ka hre lo lek lek thin a ni maw? Amaherawh chu tun hnua khan thlir let leh hianin khang zawng zawng kha Pathianin ka hma hun min thlir a, rah thei tura min beisei avangin min prunna, harsatna ruama min hnuh luhna a lo ni tih te pawh hi ka la hmu thiam leh chho thei a ni. Kristian kan nih a, Pathian ringtu kan nih chuan kan nun hi tluang pur a, He khawvelah chuan nuamsa taka awm thei tur hianin eng emaw chenah inngaihna kan nei thin. Mahse Kristian kan han ni a, a tirah chuan hlimna tawng thin mai la, harsatna eng eng emaw ten min rawn tlak buak thin a ti rawh u. Rinawm taka kan awm kan duh poh leh harsatna te hian min duh bik emaw tih mai tur hian kan chan loh khanah lungngaihna te chahna tur te hianin min rawn hual fo thin a ni. Aw Lalpa enga ti nge tih hi a awl em em mai ni. Amaherawh chu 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 Pathian ina min pruning na a process a lo ni tih hi kan hriat a ngai ni. Grape enkawltu chuan a grape a rah theihna tur atan a peng a cheh chhum a ngai a na em em mai ni. I nuna harsatna i tawk thin em? Pathianin a pruning che em? Beidawng suh. Nangmah tangin rah tam tak chhuak thei tur a hmu avang zawkin kha dinhmunah khan a hruai che nih kha. Tilai hian pa enkawltute tih kan hmu a, tilai hianin grape an enkawl dan tawite han sawi ta ila, spring-ah an han phun a, summer-ah chuan a lo duah hluah hluah a ni. Hei a kum khatna nia an han to tir ve mai a, chuanin winter a lo thlen chuan an tia, A tira lo duah ve hluah hluah tawh kha winter a lo thlen chuanin heti laia kan hmuh ang hianin heti lai kan hmuh ang hianin an han chep te leh vek a, rah kha chhuah lo hmel hma kha sawn lo ni tawh. Chuan summer a lo thleng a, an lo lian leh duah duah a, winter a lo thlen leh chuanin an chep te leh ta vek a. An paih te a, tah chuanin kuang khat emaw te chauh kha a chhuak a, tah chuanin line an siamah khan han han tawn bet va va thin a ni. Chu chu kum hnihna a ni, hma sawn chak lo a ni. A kum thumnaah chuanin a summer ah chuan a lo velh rah ve ta dam dam a, tichuanin winter a lo thleng a, khat atang khanin an han chep leh malh malh a, han han prune leh a, tikhianin a kawng leh thin a ni. Hei hi ringtute he khawvela kan kalkawng a ni a. Harsatna te hi Pathian hianin awmze nei takin kan nunah a lo thlir thin, a lo tir thin a ni tih hi hria ila. Harsatna nang leh keiin kan tawh chang hian keini chuan mak ti thin mai la, van Pathian nang leh kei min hretiang chiangtu chuan mak a ti ve ngai lo. A surprise lo. Kha harsatna hnuah khanin enge i nih theih tur tih a hre chiang a, grape enkawltu in a cheh chhum hnuah a potential a hmuh avang khan a chep chhum mai thin ang khan harsatna ruama min hruai hluh hi Pathian hianin a tim ngai lo. A chhan chu chumi hnuah chuan kan tan tam zawka kan rah theihna chance a hmuh vang a ni. Tichuan a lo par zel a ti khanin. A dam chhung zawng he grape dam chhung zawng hianin Pathian chuanin a hlep a hlep thin a ni, a lo rah tam zual zawk theihna turin. Hemi hi ngun taka kan zir chuanin a pruning kha a process a ni. Ringtu kan puitlinna theihna tur atana kan kalkawng a ni tih hi kan hriatthiam a ngai. I nunah harsatna i tawk thin em? Lungngai suh. I rinna i exercise na ni. Kan in exercise loh chuanin kan rinna te hi a chak thei ngai lo. Khang kha Pathianin awmze nei takin fiahna te hi kan nunah a lo tir thin a, chu chu kan pawm thiam a ngai. Chumi ah chuanin chakna a dah a ni. Chumi na a tumah chuanin ah tam taka kan rah kha a tum a ni maw? A process hi lo en ta ila, Hebrai bung 12 ah chuan sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo va, fuihna thu fate zilh anga zilhna cheu kha in lo theihnghilh ta e. Engtin nge a tih zel? Ka fa, Lalpan a thununna chu ngai nep suh la, a zilh hava i awmin inthlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lawm apiang chu a vaw thin. Vuak kha a nuam tih vang a ni lo. Amaherawh chu kha fa kha naupanga khan enkawl kaihhruai a ngaih avang khan kha vuaka kha pa in a mamawh avangin a hmangaih avang zawkin a chelek ta thin a ni. Tichuanin an han in enkawl a, tikhanin grape an enkawlnaah chuan an tia kum nga kum rukah chuanin an prune zel a, a hnuah chuanin grape rah tha takah khanin a lo thleng thin a ni. Amaherawh chuti laiah hianin enge grape ang Pathian zawmpui kan nih chuan grape ang ka nih chuanin engtin nge ka rah ang tih hi zawhna a ni thin a ni. Kohhran hruaitute leh conference lampanga hruaitute hi chuanin hetiang rah hi chu a tlangpui thuin Baptist ma chantir zatah hian kan en tlangpui a church administrator te chuan maw a mawh chuang lo a miin Pathian an pawm tam chuan a lawmawm e. Amaherawh chu kan personal life ah hian Pathianin rah tura min beisei a, a lo kal kual a kan nunte a lo en hianin eng ang rah nge hmu turin min lo chik thin tih hi kan hriat leh a ngai a ni. Chang thumnaah hianin grape rah chungchang chang khat lehna leh chang hnihna a sawi hnuah chang thumnaah hian a gear a rawn thlak a ni ti hian a insawi a, In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh inthianghlim tawh pang a ni a ti. Grape rah leh thianghlimna chu engtin nge a inkung kai ang tih hi thil harsa deuh mai a nia. Ka buai khawp mai a, engemaw chen laiah kha chuanin engtin nge grape rah sawi laiin inthianghlim ang a ti leh bawk sia, chu chu engtin nge in connect le ka ti thin a ni. Chu grape rah chu thianghlimna nen a in connect a ni. Awle, Exodus bung 19 ah hruai leh leh lawk cheu ka duh a. Bung 19 Kha nizanah pawh tlem kan sawi tawh a, chang thumna atang hian lo lo chhiar ta ila. Tin, Mosia chu Pathian hnenah a han chho va, tichuan Lalpa chuan tlang atangin a bia a, a hnenah, Jakoba chhungte hnenah hetiang hian ti la, Israela thlahte hnenah pawh, Aigupta hote chunga ka tihzia leh mupui thla a ka put cheu a, ka hnena ka hruai thlen zia cheu hi in hmu a. Changana, Chuvangin ka thu in awih tak zet a, a ti ta. Rah min duhna zawn chu heti lai hian tlem tein a rawn hawng tan a ni. Chuvangin ka thu in awih tak zet a, ka thuthlung hi in pawm chuan khawvel hnam zawng zawng zingah hian ka tan rothlan bik in ni ang, khawvel pumpui hi ka ta a ni si a ti. Changrukna tichuan ka tan puithiam chi hnam thianghlim in ni ang tiin hrilh ang che, heng thu hi Israel a thlahte hnenah i sawi tur i sawi tur chu a ni, a ti a ni. Isua Krista hian Pathianin Israel fate a thlan pawh khan rah tura a duhna zawn chu thianghlimna a ni. Chu thianghlimna nei tur chuanin kawng dang a awm lo. A thu zawm a ni. Chu chu engtin nge in connect ang? Leviticus bung 20 chang 26 ah pawh heti hian a lo sawi a, Ka tana mi thianghlim in ni tur a ni, kei Lalpa hi ka thianghlim si a, ka ta in nihna turin hnam dangte lakah ka tihhran che u hi, a ti. Pathianin a mite hnenah hian rah chhuah a duh a hmuh duh a chu thianghlimna a ni tlat mai ni. Kan thianghlim em? Engtin nge kan thianghlim thei ang tih te pawh kan inzawt mai thei. Chu rah chu engtin nge keimah a lo awm thei ang kan ti mi ni mai thei. Kan chhir zel ang a. Johana ah khan Isu Kristan min lo hrial a ni. Thesalonika thawnkhat bungli chang sarih ah Pathianin bawlhhlawh turin min ko si lo va, thianghlimah min ko zawk a ni ti. Awle unaute u engtin nge kan thianghlim ang? Leviticus bung 19 hetiang a lo sawi leh bawk a, Tin Lalpa chuan Mosia a bia a, Israela thlah mipui ho zawng zawng chu bia la an hnenah, In thianghlim tur a ni, kei Lalpa in Pathian hi ka thianghlim si a ti. Pathian thianghlim chuan chu thianghlimna chu amah ringtute nunah rah chhuak turin a beisei a, mahse chu a lo rah hunah chuanin keimahni ta a ni dawn lo. Pathianin a rawn rah a ngai a, chumi kan rah theihna tur chuanin grape hruiah he peng hi a in-connect a ngai a ni. Engtin nge kan in-connect ang? Engtin nge kan lo thianghlim ang tih hi Leviticus mung 19 ah hian ti hianin a sawi chhunzawm a. Chu thianghlimna kawng chu kan zawng thin a, hei Pini mark pa ka nia kan ti teng, Pini hria chuanin an nui deuh tha zel a, faina ngaina a, A inti thianghlim peih em em mai a, inleng kal te pawh hi nuam lo deuh khawp hianin a lo intih thianghlim khum deuh thin a an ti a ni maw? Thianghlimna hi kan han sawi hianin hei tunlai kan context a fai thianghlim ang hianin kan ngai fo thin kan kan rilruah hian maw? Hei hianin Bible in thianghlim a tih hi min ti confuse thin a ni. Bible in thianghlim a tih hi tlemin kan nitin nuna kawr kan han suk thianghlim emaw, kan car kan han hruk thianghlim emaw, plate kan sil thianghlim emaw nen hian a dang tih hi kan hriat a ngai, ngaihfin loh tur a ni. Chu thianghlimna kawng chu mak khawp mai. Mitinin nu leh pa in ṭih tur a ni a, ka chawlhni te in serh tur a ni, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni, ti leh ta tlat mai. Chu chu thianghlimna kawng a ni. Enge thianghlimna kawng kan tih chuanin Bible-a kadosh a tih Hebrai tawngin maw thianghlimna hi keini tawnga hemi tlet vir ver emaw fai bawlhhlawh kai lo ang lampang hi ni lo. Special use atana serh hran, purpose bik engemaw nei atana serh hran dah hran tihna a ni ta daih nih chu. Pathian chuan chu thianghlim ni tur chuan eng anga serh hran tur nge min tih chuanin a dan thu te kan zawm ang a, a dan thu te kan zawmah khan chu dan, Pathian in dah dan, tih tur te min hrilh te kan han tih thlap thlap khan khawvel mite ai khanin kan lo danglam dawn a, Pathian duh dana kan zuk nunna kha thianghlimna a ni tiin min hrilh ni. Milem lamah te thle suh ula, milem chhung Chhun Pathian te insiam sak hek suh u. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni. Tin, Lalpa tana remna thil hlana in inthawi hunin pawmtlak ni turin inhlan in inhlan tur a ni, a ti. Chu thianghlimna grape kan rahna tur chu thianghlimna a ni. Awle, tilaiah chuanin engtin nge chu thianghlimna, chu grape rah chu keimahniah kan lo neih thei ang kan tih chuan, in hnena thu ka sawi avang chuan Tunah pawh inthianghlim tawh a ni, a rawn tih hi chumi context atang chuan kan hriatthiam a ngai ta a ni. He thianghlimna process ah, he grape hruina rah a chhuahna process ah hian grape hrui kha chu entirna mai a ni a, chu grape ina a entir chu thianghlimna a ni, Pathian anna lama kan thanna tur kha. Chu chu engtin nge kan thianghlim thei ang kan tih chuan ka thusawi a ti. Isua Krista ka chhuak, zawlneite hnen atanga ka chhuak, thuthlung hluia leh thuthlung thara Pathian tu ka thin chhuak kan zawm a, kan nuna kan apply khan. Chutah chuanin rah chhuah theihna turin a process ah kan lut dawn a ni. Kha rah kha Pathian min pawmna tur atana qualification a ni lo. Chu rah chu Pathianin i nunah leh ka nunah a rawn thlen tur a ni a, keinin kan tih tur chu Pathian nena lo inzawm kha kan hna a ni mai. Changlina chuanin, Keimah ah awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin, nangni pawh keimah ah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang, a ti ta chiah nih chu. Pathian hianin amah kan han aman min lo lawm theihna tur atana rah eng emaw han keng a, han ti lawm turin min beisei lo. Pathianin a beisei chu amah nena in connect a, keimahnia a rah a thianghlimna rah rawn rah chhuak tur hianin min sawm mai zawk a ni. Awle vawiinah hian chu chu kan duh em? Kan thinlung kan pe thei em? Kan choice, kan power of choice hmang hianin chu Pathian nena inzawm tlat chu. Kan thlang em tih hi zawhna keimahnia kan tih tur awm chhun chu ni. Chuta tang chuan a tawpna ni lo, kan rinna kawng kan zawh tan dawn tihna a ni tihna a ni chu maw? A nih leh engtin nge chu Pathianah chuan kan awm reng ang? Awm reng chungchang a sawi, awm zeuh zeuh a sawi lo. Chu Pathian nen chuan hnenah chuan in connect reng turin min duh a ni. Mahse engtin nge chu Pathian nen chuan ka in connect ang? Kan duh thin, kan tui a hal a ni tawh. Thlarau a khah te kan duh thin a, thlarau rah ka nunah hian rah chhuak se tih hi kan tawngtai hla ni fo thin. Mahse kan chhuak a, chutiang chu kan nunah a hmuh loh changin ngui takin kan lo haw leh thin. Mahse Johana bung 15 chang sarehah chuanin Isua Krista in amah nena kan inzawm reng dan tur chu heti hian a lo sawi a, Nangni keimah a in awm reng a, ka thu nangmahnia a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u tiin a awm zel ang a ti. Isua Krista a i awmna, Isua Krista chu grape hrui anga, grape peng anga a hruipuia i han zawmna kawng awm chhun chu a thu nangmah a awm rengna chauh kha a ni. A va ho ve in ti mai, in ti ni mai thei a ni lo. Biakinn chhung chawa Pathian thu kan ngaihtuah hian kan rah thei ngai lo. Amah erawh chu biakinn chhunga kan thu ngaihthlak te, kan nun kaihruaitua kan hman a, kan thil tihna apiangah chu Pathian dan nen kan nun kan en rem a, duhthlanna kan siam dawn a chu Pathian thu kan rawn thin a nih chuan Pathian nen kan in-connect tihna a lo ni. Chu chuanin keimahnia mak tak maiin rah a lo siam chhuak dawn ni. Nizanah kan chhiar tawh a, kan chhiar nawn leng a, Psalm 119 chang 500 ah chuan heti hian a sawi, I thu hi ka ke atan khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni, a ti. Pathian hmangaih turin kan hringnun kalkawng te hi rinna kawngah hian a chang chuan a thim kan ti thin em? Isua Krista thu, a thu eng, a dan thu te tel lo chuan kal dan kan thiam lo va, kan pen dan tur kan hre ngai lo. Kan hma a thim a, decisions pawh kan siam dik thei ngai lo. Amaherawh chu he nunna thu, Pathian thu hi kan nun kaihruaitua kan hman chuan kan hma lamah duhthlanna harsa tak tak siam ngai lo awm mah sela, chu dan chuanin kawng dikah min hruai zel anga rah chhuah turin min hruai dawn tihna a lo nih chu. Chang sawmah heti hian a lo sawi leh a, Nangnin ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang a ti ta chi a ni maw? Pathiana kan awm rengna, Pathian pawhin min hmangaihna, min hmangaih reng theihna kawng awm chhun chu a thu kan zawm hi ni. Pathian thu kan zawm avangin Pathianin min hmangaih a ni lo. Pathian kan zawm theihna tur atan he dan hi kan zawm a ngai zawk a ni. Chumi kawng lo chuan Pathian han pawh ngaihna awm lo mahni duh duh a, changpat cheh chhum anga kan awm mai mai hian rah engmah kan chhuah thei lo. Pathian dana kan in submit a ngai a ni. Tilai hianin chu an inzawmna grape hrui leh a peng inzawmna hi Isua Krista in ama nun atang hian ti hianin a rawn sawi fiah leh a, Keiin ka Pa thupek te ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian ka lawm nang nia awm reng theih nan, in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi a ni ti. Pathian thu, he thu thianghlima Pathianin a dan a lo sawi te, awm dan tur min hrilh te, nun kawng min lo kawhhmuh te hi Kan zawm chuan chu chu Pathian nena ka inzawmna a lo ni a. Chang chuanin a Pathian thu ka zawih te chuanin ka hlimna ang kan ti thin a ni tawh. Pathian thu zawm hi kan hlimna daltu ah kan ngai thin a. Kan school ah khianin ka en thin a, kum tawpa graduation tur hi business school tih te, nursing school tih te, science lampang ami ho hi chuanin an han graduate hianin Degree an han lak hian hlawh that takin a hmuak a ni tih hi an hre thin a, hlim takin graduation hun an hmang thin a ni. Kan theology student te ka en hi chuanin an graduate hian an ngui nghia hian ka hre thin a, hlimna khat chu nei mah sela an rilruah a hma lama hmuaktu hi lungngaihna ringawt ni hian an ngai a, an ngui deuh nghiai thin a ni. Kan nunah reh reh hianin a hla te kan han tih pawh hian Pathian hnena inpek i tan ka inhlan ang kan tih reh reh hianin kan han dul nghal a, lungngai tak khawngaihthlak tur a berh taka awm tur ang hianin kan inngai ringawt mai ni. Kha Pathian thu, Pathian duh dana kan awm kha chuan hlimna hmel te hi hmu ngai lo tur ang hian kan inchan a. Hlimna zawng zawng, nawmsakna zawng zawng leh khawvela thil tha zawng zawng hi kan phum ral hian kan ngai thin a ni tawh u. Amaherawhchu ka nun ka en thin a, he Isua ka pawm atang hian, he Isu Krista ina a rawngbawlna ka chhan atang hian, harsatna ruama ka kal chang chu awm mah sela, ka kawng ka hma hi a eng telh telh hian ka hre thin. Middle school ka kal atangin high school leh college vela ka classmate te hi ka thlir thin a. Kei chuan ka tih hun lai khan khawvel thil hi ka lo phum bo va, Isu Krista rawng ka bawl dawn avang hian kraws kawng ka thlang e tiin lungngaihchang ka lo nei thin a, dinhmun chhe zawka awm tur anga ka lo inngaihtuah thin lai khan hun a lo kal zel a, Pathian thu chu a lo tlo a. Tunah chuan Aizawl ka haw chang te hianin ka thiante ka hmuh chang te hian zahpui awmin ka awm ngai bik lo. An hmel hmuh te hi ka hreh ngai lo. Pathian hianin ka lawm a kim theihna tur atan a dan thu te min lo pe a, chu dan thu ah chuan ka len hnuah chuanin ka lawm hi kim thin a ni. Lungngaihna tam tak Pathian dan kan zawm hian kan pumpelh a, chutah chuanin Pathian lawm a kim a, keini pawn lawmna sang ber chutah chuanin kan enjoy thei a ni ka ti thin a. Pawn lam atanga business tia hausa tak tak te hi ka thlir thin a, tam tak pawhin nianga kan insawi theih khum ang che u. Pathian an hmu ve laklawh tawh si, rawngbawlna nuam an ti si, chumi chhungin a sir lampangah eizawnna an hnathawhna ah khanin obligation an lo nei bawk si. Chumi karah chuanin Pathian a pen chhuak tur khan hun rem leh rem lo an tia, sum leh pai te an an han theh chhuak a, An nun hi a harsa ka ti thin a, ka lawmpui rual rualin a tha a ni. Ka ngaihtuah thin a kei chu morning devotion ka neih te hian hlawh ka nei a ka ti thin a ni maw. Sabbath school a ka inhman te hian hlawh ka nei zel a, ka thusawi tur ka inbuatsaih pawn hlawh ka nei a, classroom a ka teaching pawn hlawh ka nei a. Chung ka hlawhna zawng zawng a ka thil tih chu he kan tih chuanin Pathian thu zir hi ni tawp mai ni. Pathian thu ka zir a, ka zirtir a, chutah chuanin hlawh ka la bawk a. Ka ngaihtuah thin a, he khawvel dam chho zingah hianin mi vanei ka van ni tak em? Ka duhzawng tak ka Lalpa rawngbawlin ani chuan min la provide bawk a, ka ti thin. Chan chang chu awm mah sela harsatna ruamah te kal thin mah ila, a tawp khawkah ka nun ka en hian ka lung a awi hliah hliah thin a ni. Isua Krista zawm reng a awm hi. Lungngaihna ruama min hnuk luttu ni lovin, hlimna famkim chatuan hlimna min petu a lo ni zawk a ni tih hi fiah takin ka hnunah pawh hianin ka hmu thei a ni. Thianghlimna chu a process a ni kan ti tawh a, fiahna te chu a process a ni kan ti tawh a, kan rah tam theihna turin a ni leh engtin nge kan lo rah ang tih hi question a ni ta a ni. Chu chu Galatia bunga ah hianin Isu Krista hianin, ah, Paula hian heti hian a lo sawi a, Chutichuan hei hi ka ti a ni, Thlarauah awm rawh u, tichuan tisa chakna chu in, in zawm dawn lo nia, tisa hian thlarau dona lamah cha, a chak thin a, thlarau pawh tisa, thlarau pawhin tisa dona lam a chak bawk si thin. Thil tih in, thil tih in tum te chu in tih theih loh nan chungte chu an inkalh si a, a ti a ni. Chuanin thlarau rah ni lo lampang kha eng emaw chen a sawi a, chang 20 pahnihnaah chuanin thlarau rah, Isua Kristain min zawm ula nangmahnia rah chhuak tura ka duah a tih kha ti lai hian Paula hian mawi deuh mai hianin a lo sawi chhuak a ni. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te a ti. I nunah hmangaihna a awm lo a nih chuan hmangaih theihna pe theitu Isua Krista zawm rawh. Tunah i nei lo a nih chuan Isu Krista zawm la, i zawm hnuah chuanin hmangaihna in i lo rah chhuak ang. Hlimna te ti, hlimna ten a tlansan che em? Isu Krista i mamawh tihna a ni. Grape hrui atangin i peng a ni lo maw tih kha i nun in ngaihtuah la, chu hlimna chang thei tur chuan Krista nen pan rawh. Krista zawm rawh, a thu ngai pawimawh la, a thu zawm rawh. Remna te. I nunah a awm lo vem? Mi nena inrem te har in ti em? Dawhtheihna te in tlachham em? Ngilneihna te in tlachham em? Thatna te in tlachham em? Rinawmna te in tlachham em? Thuhnuairualna te in tlachham em? Insumtheihna te in tlachham em? In tlachham a nih chuanin Isua Krista a peng, a hruipui atangin in peng tihna a ni. In zawm lo tihna lo nih chu a indicator a nih chu. Amaherawhchu chang chuanin a process ngai pawimawh loin Isua Krista han zawm em em chuang lova heng thlarau rah te hi pawmkhawm ve tun kan duh thin a ni tawh. A ang ve deuh hian kan han tih kan han tum a, hetianga kan tum poh leh a hahthlak Kristian nun hi a lo hahthlak em em mai ni. Kristian nun a hahthlak apiang hianin a process kan zawm loh vang a ni thin. A hruipui zawm lova, Thlarau Thianghlim a hruipui atanga keimahnia rawn rah lovin chu a rah chu kan lo pawmkhawm vang a ni. Engtin nan balhla te i rit ang reng a, a thlar hi khawnge balhla kung angin ka awm duh ti la, Kan balhla kung ka ni lo va, mahse kha rah kha keimah khan awm ve turin duh ta si ila, thlar li thlar anga te han han chawi cheng cheng ta ila, engtir reng nge kan tih thei ang? Denga te hi chuanin a thei rei deuh te pawh ni mai thei a ni a chak a maw? Darkar ruk darkar sarih te pawh a keng char va va thei te pawh ni mai thei a, balhla rah ang tak khanin a taksa khan a ti rah chhuak pawh ni mai thei. Amaherawhchu Ramite chuanin minute engzan nge an ken thei ang maw? A hahthlak a ni. Enga ti nge kan tih chuanin aw keimahni ra nih loh chuan kan ken chawp hi chu a hahthlak. Thlarau rah te hi i nunah i hmuh lo va, ti i tum changa a harsai ti nih chuan tlakchham i nei. A hruipui i zawm loh vang a ni i ti teh ang. Amaherawhchu balhla en rawh u, theikung en rawh u. Anmahnia rah tak tak thei kung tak tak an nih vang khan bawr eng ang mah sela an ti tang tang mai ni. An rah tawp mai ni. He thlarau nun hi keimahni a force chhuah chi ni lo. Isua Krista'n kan zawmna atanga thlarau ina a rawn rah tur a ni. Kan rah a ni lo, thlarau rah a ni tih hi kan chian thar leh ngai vawiinah hian. Engtin nge kan awm ang? Pathian nena inzawmna a pawimawh a ni. Kohhran inlungrualna te hi kan sawi thin. Amaherawh chu kan inlungrualna chhan kan chian loh chuan Kohhran hi kan keh leh mai thin. Inzawmna ringawt hi Pathian ina a tuipui a ni lo. A center a awm a, chu chu Pathian a ni ngai. A focal point a kha Pathianah kan inzawm a ngai. Chu Pathian business ah chuanin kan han tawmpui a, kan han tuipui ve a nih loh chuan Kohhranah pawh hian inlungrualna hrang hrang ka hmu thin. An in gang up a ti mai ang maw? Kohhranah inlungrual takin pawl thenkhat an awm a, thil an ti thap thap a, vote an thlak a. Chungina a rah chu Kohhran kehchhiatna ringawt a ni thin a ni tawh. Amaherawhchu Kohhran hi kan lo kan lo tha zel duh a nih chuan he Kohhran hian Isua Krista business hi kan thuampui a ngai. Krista hi he Kohhranah hian a lal ber a ngai a, a thute Kohhranah, Kohhran nunah leh kan velah nun chhuahpui hi kan business a ni tur a ni. Charge board a kan thurel te maw? Kan thil rel apiangah hianin Pathian ropuina a ni em tih hi kan inzawh a ngai a ni. Pathian ropuina a nih loh chuan thil dang ropuina, benefits, midangin an chang dawn a nih chuan a kal sawi luai luai a, kal sawi luai luai a, Kohhran hi a lo keh che leh nge nge thin a ni. Inzawmkhawm tihah te chuanin mafia gang te hian an an ni thi a turu nia aw. An thiante chhan nan chuan an nun pawn thap ngam. Kristian tam tak aiin inpumkhatna hian an chak zawk. Amaherawhchu chu enga tinge mafia gang ang hi Bible in a support loh kan tih chuan an inpumkhatna kha Isua Krista ah a ni lo. Anmahni selfish gain nei tur khan an inpumkhat a ni. Chu chu Pathian in a ten zawng a ni. Politics te pawh kan hmu thin. Politics hi chuanin a a buaipui hi thil dang daih a lo ni leh a. Mizoramah pawh politician kan nei tam tawlh tawlh a, lawmawm hlein ka hria a, hengte pawh hi Kohhran hi kan inhnamhnawih turah ka ngai. Amaherawhchu kan fimkhur ngai lai chu politics chu politics a awm rawh se, Kohhranah hnuh luh chi ni lo. Ngaihdan chu kan sawi thei mahse Kohhran nen kan dah hran rih a ngai tunah chuan. Thuthlung hlui hunah chuan Kohhran leh sorkar a kal kawp Israel hun laiah chuan. Mahse tunah chuanin dah hran a ni tawh a, kan mix tur a ni lo. Social media vela kan comment ka thlir chang hian a chang hi chuanin kan party politics hi Kohhran chhungah pawh hian kan la lut a maw ni aw tih theih tur hian a awm a. Party zia te hi Kohhranah hianin kan la lut a maw tih mai tur hian a awm thin a. Chu chuan Kohhran inlungrualna leh Pathian ropuina aiin grape rah rah chhuah aiin chhiatna a thlen zawk thin. A pawi em em. Hemi lakah hianin kan inthiar fihlim tur a ni. Kan hriat reng tur chu Kohhran hi Krista taksa a ni. Kut, ke, engkim kan neih hi he taksa tan hman a ni thin ang hian Nang leh kei Krista kut leh ke te hi Krista tana hman kan ni em tih hi kan inzawh ngai. Thil dang rek chi ni lo, politics tih chi ni lo. Chumi tur chuan Isu Kristain min zawm rawh u, ka thute zawm rawh u a tih awmzia chu Lalah min nei rawh u a ti. Thuthlung hluiah Isu Krista Israel fate hnena inlar pawh khan chhiar thin mah rawh u. Ka mite in ni anga in Pathian ka ni ang tih hi a selling point a ni reng a ni Pathian hian. Aw le unaute u vawiinah hian Isua Krista hi i nunah lal a ni em? Lal awmzia chu i nun kai hruaitu a ni em? I decision siamna te khanin a thu hianin a rawn nei phak em? Kan inzawh ngai. Keimah awm reng rawh u a ti. A thu in min ti thianghlim a ti bawk a. Chumi amzia chu kan nitin nunah hian Pathian thu hi kan meditate thin tur a ni a. Zinga kan worship te hi kan worship room ah kan hnutchhiah tur a ni lo. Chawlhni kan inkhawm te hi kan inkhawm boruak leh thu te hi biakin a hnutchhiah tur a ni lo. Chu chuan kan hnawthawhna hmun te, kan rawngbawlna hmun khawi hmun pawh hi a effect tur a ni. Kan rawngbawlna hmun apiang, kan hnathawhna hmun apiangah hian eng chhitu, good influence, nih kan tum thin tur a ni. Chumi kan tih loh chuan rah kan chhuah ngai lo vang. Awle vawiinah hianin Johana bung 13 a hma khan Isua Kristain hemi thu tho hi a lo sawi tawh thin a. Thupek thar ka pek che hu hi a ti. Ka thu in ngaithla in zawm tur a ni a tih ah khan thupek a ti. Enge thupek kan tih chuan in hmangaih tawn ula. Keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih rawh u. In in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tih an hria ang a ti. Awle vawiina ka tawngtaina chu he kohhran chhungah hian in hmangaihna te lo hluar rawh se. In ngaihsak tawnna te lo hluar rawh se. A chang chuanin thlarau hi kan ti rau lutuk a, kan nitin nun a rawn thleng fak phak lo thin. A hrang daih hian kan dah thin. He thlarau nun hi ka zir ka zir hian a mihring lutuk tih hi ka hria a ni. Kan Kohhrana bik inchhunga kan thu ngaihthlak ten ka inchhung emaw, ka hnathawhna hmun emaw a influence phak lo a nih chuanin rah suak kan rah tihna a ni. Isu Krista nen kan inzawm tak tak lo. Rawngbâwl vak vak lo pawh hianin kan nitin nun, kan thawhpuite ah eng chhit hi kan tum tur a ni a, chu chu kan rahna tur a ni. Chu chu Galatia kan chhiar, bunga kan chhiar tawh ang khan thlarau rah te kha han chhiar mah teh u. Khatiang mihring kha chu hmu ulang chuanin a kianga awm in chak ang. Chu chu nih kan tum tur a ni. Amaherawhchu in thei lo ang, kan thei lo ang, kha kha kan quality a awm lo. Sualin min ei chhe tawh. Kha kha kan ta ni tawh lo. Keimahni original a ni lo. Kha mi kha nangin nang leh keiin neih ve kan duh chuan kawng a awm. Isu Krista kan zawm a ni. Ezekiel a bung 36 hi ka chhiar anga a tawp nan. Tin, inchungah ka thlarau ka dah ang a ti, thlarau rah te kan sawi a ni. Ka dan siamah ka lentir ang cheu a ti. Chu thlarau dan, chu thlaraua a rah theihna kawng chu Pathian danah tho tho. Pathian dan te a thute hi sawi nep chi ni lo. Chumi tel lovin Pathian nen inzawm ngaihna a awm lo. Ka dan siamah ka lentir ang cheu a, ka thupek chu in vawng anga in zawm ang a ti. Ngaihthlak a tawk lo, a zawm a kan zawm ngai ni. In pute hnena ram ka pekah chuan in cheng anga, hei hi Pathian ina khawvel siam tir atana a duh ber a zawn a ni. Nangni chu ka mite in ni anga, Pathian mite kan nihna chu a dan siama kan in abide na chiah kha a ni. A duh anga kan awmna, a dan siam, kan zawmna, kan nuna kan apply na chiah kha a mite kan nihna signature a ni. Nangni chu ka mite in ni anga, chutichuan kei hi in Pathian ka ni ang a ti. Pathian chuan i nunah lal ni a duh a. Chu Pathian chu nangmah hre chiangtu che ni. Nang chuan hlimna amaw i tih i zawn thin kha han nei mah la, hlimna tak tak a thlen lo a ni tih i hmu chhuak zel ang. Amaherawh chu Isu Krista nei tawhtute chuanin harsatna avangin tih duhna avangin Isu Krista avangin martar te pawh tuar mah sela, halral turin thinga phuar beh pawh ni mah sela an hmelah hlim hmel a lang thin. Kha kha he khawvel sum hian a lei chhuak zo ngai lo vang. Chuvang chuanin hlimna tluantling i duh em? Isu Krista hi i lalah pawm rawh. I chan dawn maw? I ti anga i chan lo vang. I hriat loh i mamawh hlimna, hlimna tak tak a pe thin ang che. Chumi a nih theihna tur atan chuan lala kan neih than Isu Krista hian vawiinah nang leh kei hi min sawmin keimahah awm reng rawh u a ti a ni. Pathianin kan zavaiin mal min sawm theuh rawh se.